Family for Christ en tu zong zong te in zavain chibai kabuk vek a cheu tun tuma hian zai thiam deuh mai zai thiam chuak thar kan ti don nge thiam deuh mai hi mani khan ka mu chuaka chung chu kan en ho don ani ngai tha ngal te ngo han van thiam em o I hemi te mani khan YouTube ka mu chuaka an hning kha enge kha o kan en thale chinang hning kha fangna lan tu te a hlaming kha khopui thar ania fangna lan tu te ti hi an mani ming ani atir phata tang khan an zai hi a thain an music thlengin hin cho pal moi em maya a eng kim mai hi ron tha chho ngal pap maya I ha fu em vek mai ni heng kim mai hi baga an o hi sial ani ti riata an salung run thiam kati a an ti deuh ngoi an ti don mi an thuk moi em mai ni ngai thale chin tiang tu tenge mon ni ti hi ke chuan riat ka nei lova ami mal point riat ka nei lova en zai thiam khop maya hei dinglam pangami kha bes moi em mai na ran ti thina a thum satlia ani lovin tang deuh si thum satlia ani lo hian ran tia a moi khop maya chuan chak lampang he ta vei lampang ami
mi pa sirami po kha thiam kho mai tenor pat ang deuh kha ania ama ti chuan la ya mi te hi pathum hmei chia pathum an nia an thiam tlang kho mai hmei chia pathum te po kha achang le pakhat hian pat a pe zeu thina chu chu ania an thiam em mai ni a hla thu hi thabo ka he lai silal zar mo ya anin ka sia phu tu ka thiat sual lo chuan silal zar mo ya hi hla phu a lo nga khop maya a hla phu reng nei hi anung vek mai mo ti mai tur hian a tha thei em maya ama hi chu ti ani chuan hla phu thiam ani maya ngem ti hi zona om thei ani ama sela hla phu thiam kan ti hi i om thei lo nin ka thia ke trong moi lo lama kal lek lek ni hian ka thia hla phu thiam hanin ti mai chu chan chu thiam wanga hla hi phu thei ani lova mi in tharawa pian tharnan ne ya ril ruwa ti tak zeta pathian ne na in pol na nungan nei chuan chuta tanga thuron piang kha lan ron chan tir hian anung em mai ni a tha hla phu wa thiam ve kan ti mai zel chu chu hla phu thiam ani lova pathian pol na ne na a hla thu pathian in thu a pek hi lan ron phu chu hian a tha em mai chu chu hla phu thiam ni hian chang thina chu zok chu ni hla phu thiam hi om thei lova mi in ti tak zetan phu hi ti tak zeta an phu chu hi alo moi zel ani hla phu hi ka vatu ve tia wanga phu hi ani lo ti rian ngoi ngai mai ni hela te hi chang thum na ngai thale chin teng o kan hring nun chau chang hian min hnem thin tu chu khowela hian in hnem na tur kan nei lawa hring nun chau chang min hnem thei om chun chu lali suwa ania min hnem thin tu hi kan thlan fu hi ngai em maya he hla phu tupa silazar mo ya po hian thlang fuwa a hring nun chau chang hian a ti har le thin tu a kai tho le thin tu kha i kho pui thar ama ta na siam ani ti a hriat hian chu chuan aril ru hi tinuama eng ang puwa hreom hi tuar ma sela ama hian hreom na hian mun hi a chang thei lo ani zoka se omna selo ni lovin se omna tuar lo ni lovin se omna tuar ma sela chu chuan amma atharau nun ti che thei khop ti thi thei khopin ama hian chu har sanna te hian mun a chang lo zok ani a seidan mang chuan khopui thar hi katan siam ani awangin chu chuan min ti har le thina tha min pe le thina ni ti in aran puang chuaka vanram kan thlen hun tur te hi atinga lel om zual nian ka sia a satu te po hian thiama e silazar mo e po hian a lung oi pui hian ka ringa hela hi an sathiam khop maya an sakdana hian hei aya tha sakdan tur po hi hriat to ka ring lova i a hla thu hi a hil fia em mai ni a an sakdan vel hian chu chunia an thiam khop mai hei anung ani an raw ani an zai nung ani ti hriata ngai thale chinang o
thi vang lâu khóc quỳ thar khi đủ tên lại tua lên khi dù ta cả hằn vua ta lòng là đi kiếm tu ta thân ru min phong ngày tuôn xuống. Music arrangement chakop mai music arrangement hin thiang ni he lui kama chang hia a chiang lo kalal pa khopui thara a chiang to van thayo ngai thaim o sial zia mai hi o hi sial lutuk kha haran uluk mangkheng in ron tia thakho mai o hi sial tra alai kha lung he kuai ngoi mai la thu hi fia zual sau ni te na fia ta fia tel mai ngai thale chinang Sinh mi an ca ya, siêu xuống theo lối về. Music arrangement hết chalutuk, ha. Music arrangement an ron siama khalai kha. Music beat pa ngaya ron kal chow, tur vel lai in zom tur lai kha. Ain man moi chow khop mai khalai kha moi lutuk bang lo khop mai thar khi lu te lai tuan lên khi su ta ka han bua ka long kim tu ta thân ru min ang ngày tuôn xuống ta khi bang lâu khóc quỳ thar khi lung du tên lại tuôn lên khi su ta ka han bua ka long na ti kim tu ka thân ru min phong ngày tuôn xuống. Lalpan ala thu mal som sela an salabang tibal lawam mo mitam takin tharau damna an lo changdon ni te na hriata an sak dan moi an samoi khop mai heti thleng hi ni sela tuntum atan chuan ngai thatu le lo en tu te zong ne na ga soi du chu YouTube channel hi min lo like sakanga min lo share sakanga subscribe te min lo ti sakanga chuan thatak tak pathian zara an ron da chholenga tigan kanin kom chhawanga pathian lama in tuai tharna te poin kan lo nei anga tharau lama te thataka hlok pui turin lo en ula ti hi kangin na cheu ani